Pathian thu thiang nim ilo chiarang chan chin tra markaziak bung khatna baptistu Johana thusil Pathian vapa Isu Krista chan chin tra thlen tran tir na chu zol nei Isaiah le khabua ngai te katir ko ima katira ani chon kong siamang thalera mi awrol chuan lalpa lam lian sial ula akong te tingi ro ati tiasia kang khan Johana thalera baptistu kha thilti sual ngai dam nan simna baptisma thu silin alo chuaka tin Judai rama mi zongjong le Jerusalem ko ami zongjong te an chuaka anen lama an kala an sual te thupa cho in Jordan luya chuan anena baptisma an changta hloma tin Johana chu sahong sei mul puanin a in thuama akong chu savun kong hrenin a hrenga a cho chu khaw khuap le ram khoizu ani tin kanunga keima ayaro puizok alo kalme kani kuna a phekhok hrui phel tlak po kani love ke zongin tuin ka baptist thin chewa ani ero chuan tharau thiang hlimin a baptist sang cheu ti in a hrila Isua baptist ma chan le thlemna tin chungnia chuan heti hi alo ni a Isua chu Galilee rama Nazareth khuwa atangin alo kala Jordan luya chuan Johana hne na baptisma achangta a chu vele tuita chu in vanin hong tharau thuro anga achunga lo chuk amu a tin nang ka fapadu tak ini a ichunga kalom em ani ti in wana tangin o alo chuaka tin tharau chuan ani chu thalera atir chuak tanga la ti chuan setana thlem chungin thalera chuan ni somli a oma ram sajinga te a oma vantir ko te chuan arong an bol saka sanghaman tu pali kau thu tin Johana an man nu in Isua chu Pathian chanchin thashilin Galilee rama akala hun chu alo thlengta a Pathian rampo alo hnaita sim ula chanchin tha hi ringro ati zela tin Galilee dilkam chu ashut lain Simona unaw Andrea chu dila chuan lendengin amu a sanghaman tu ani reng ani tin Isuan an hnena misui ro ti chuan mishingman tu ka siamang cheu ati a tin len te chu kalsain an zui tanghala tin thuilote akalin Zebediah fapa sakopale a unaw Johana chu amu a chumi te chu len siam tha in longa bok an oma tin ani chon an ni chu a ko tanghala ti chuan an pa Zebediah chu in lo fa an roi te hna chuan longa an kalsana an zui ta a ram huai man mi pakhat ti dam tin Capernaum khuwa an baluta tin cholnia chuan in khom na ina aluta azirtir tanghala a thu zirtir chu mak an ti hle a lekhaziak tu te anglova thu nei na nei om taka an mani azirtir awangin tin an in khom na ina chuan ram huai bol hlo pai mi pakhat alo oma ani chu Nazareth Isu keini le nang enge kan in zol na om min ti boral turin ilo kalem ni nang ka hria che Pathian mi thiang limini ti in a au chuak tanghala tin Isuan na hawa ngoila a chunga ta lo chuak ro ati a tin ram huai bol hlo chu ama suisa a ring taka awin a chunga ta alo chuak ta a tin an za in mak anti ema chuti chuan hei hi enge ni le sirtir na tharani hi le ram huai bol hlo de po thu nei takin thu a pe a thu an oi zel hi le ti in an in hiala tin Galilee ram vel zonga ram tina a chanchin chu a thang tanghala Peter pizon le mitam tak ti dam tin in khom na inata chu a chu in Jacob le Johana nen Simona le Andrea ina chuan an lu tanghala tin Simona nupuya unu chu khosikin ana a alo mu a ti chuan a chanchin chu Isu an thrin tanghala tin ani chuan akut awachela akai thota a ti chuan a khosik chu are a an rong a bol sakta a tin tlai lama ni atlang nu chuan dam lo zong le ram huai man te a hnena an ron hruaya a khuwa in kong khar bula chuan an lo om khom tamupa tin mitam tak nat tin reng na te chu ati dama
ram hoi tam tak an hot chuak boka ram hoi te chon ama chu an thita wangin an trong a phallo ga isuan galili ram afang tin jinga khowar ma da in athowa achuaka thaler huna avakala chuta chuan a trong traya tin simona le athian te chuan an wazonga tin ani chu an wa mu chuan a hnena mi zong zongin an zong che asin le an ti a tin ani chuan an hnena heng lai vela khodanga te hian ikalang u chunga te po chuan thu ka hril theina turin chu chu kalo kalchan ani si a atia ti chuan thusila ram huai te not chuak zelin galili ram song zonga ani khom na ina te alut zela party dam tin ahnena phar alo kala edu chuan mi ti thiang him theye ti in ama thing thin angen chiama tin ani chuan alo khongai em a ahan bana adeka kadu e lo thiang him to angche atia ti chuan choble chilin aphar chu alo re tanga la alo thiang him ta a tin iswa chuan tu ma hena engma soi lo turin phim khurang che ama ero chu pui thiam hena avainen tirla in ten nan mo sian thil arwa te kha hlan ro an hriat fi na turin atitlata akal tir tanga la bung ni na zeng ti dam tin ni enge moza nuwa kapernaum khua a alu le in ina chuan om ti thu alo thang ta a ti chuan kongkabula po om na reng om lo khop hialin mitam tak an lo kal khom ta a tin a hnena thu a hril ta a an hnena thu a hril ta a tin zeng pakhat mi pali ina zon a hnena an ron hruaya tin mi pui awanga akiang hnaya an lo kal theilo awangin a om na in chung chu an thiata tin an re po zo in a ong pha chu a chunga mi zeng mu chop chuan an zu khlaka ti chuan isuan an rinjia chu alo mu in zeng hne na chuan ka fa isual te ngai dam ani to e ati a tin lekha jiak tu then khat te chu chuta chuan an thu a he mi hian enga tinge he tiang thu hi a soi ni pathian a soi chi ani hi mi pakhat pathian chau lo chuan tu in nge sual te ngai dam thei ni ti in an thinlungin an ngai tu a tin isuan an ril ru in chu tiang in an ngai tu ati a ril ru in alo setam ha la an hne na chung thu chu enga tinge in thinlunga in ngai tu ani jeng hne na hiam isual te ngai dam ani to ti le thola i ong pha la la ke in kal to ro ti hi a enge soi olzo engpo ni sela khovela mishing fapa in sual ngai dam theina anei ti in riat nam zeng hne na chuan thola i ong pha la la ina kalro katia che atia ti chuan ani chu athowa a ong pha chu ala tanga la an za a muwa chuan akal chuak ta a chu ti chuan an za in mak an ti hle a hetiang reng reng hi kan la mungai lo ti in pathian an fakta a levia kau thu tin achuak le a dil kama chuan akalta a tin mi pui zong zong chu a hne na an wakala alo zir tir ta a tin akal pa in levia alfa ya fa pa chu chia choina hmuna thu amu a hne na miron zuiro atia tin athowa azuita a tin heti hi ani a isua chuan levia ina chuan chaw akila chia khon tu te le misual tam takin isua le azir ti te chu an kil pui hloma an tam hle si a ama chu an zui ve bok thina tin farisai te singa le khajiak tu te chuan isuan misual le chia khon tu te akil pui an hu in azir ti te hne na chuan engti siange chia khon tu te le misual te hne na e ya a in le an ti a tin isuan chu chu alo sia an hne na chuan mi chak te chuan doctor an ngai lova mi bor som te zokin an ngai ani mi fel tak te lam tu ra local kan lova misual te zok lam tu ra local kan ni ati a chong hei chung chang zo na tin Johanna zirtir te le farisai te chuan so an ngeya tin mi an lokala isuan hne na chuan enga tinge Johanna zirtir te le farisai zirtir ten
châu an ngei thina Israel te lemin an ngei ve thin lo an ti a isuan an hne na mo suai tu te hne na apasal tur chu aom chung zong mo suai tu te chuan châu an ngei theyem ni apasal tur chu an hne na aom chung zong an ngei thei lo wang nima sela apasal tur chu an hne na ta suai bo ni te ala thlenga nga chuminia ero chuan an la ngeyang tuman puan hlui puan a thlak mar lo themin an bel ngai lo bel ang sela a bel phuina tur chuan a kai tet jok anga bel phuina tur chuan a kai tet jok anga a thar chuan a hlui chu a kai tet anga alo thler na sale zualang tin tuman wa in thar savun wa in peng hluya te an thun ngai lo thun ang sela wa in chuan savun peng chu a ton puak anga wa in le savun peng te chu a boral ve ve ang wa in thar chu savun wa in peng thara te an thun jok thin ani ati a sabat chungchang zo na tin heti hi ani a isua chu cholnia chuan bu hmuna te akal tlanga tin azir tir te chuan an kalpa in bu vui te chu an thliaka tin farisai te chuan a hne na ente enga tinge cholnia ti thiang lo chu an ti ni an ti a tin ani chuan an hne na davida le a thian te an tlak chama an ril tram laia a thil ti kha in chia lovem ni khatia abia thara pui thiam lal ber ani laia pathian ina alua pui thiam te chau lo chuan ei thian lo chung chang da chu an eya a thian te hne na a pek ve thu kha atia tin ama vekin an hne na chuan cholni hi mihring ta na siam ani a mihring hi cholni ta na siam ani lo chuti chuan mihring fapa hi cholni chunga lampo hian lalani atia bung thum na kut zeng ti dam tin in khom nei na chuan alut le a chuta chuan mi pakhat kut zeng alo oma tin ama an hek theinan cholnia ati dam don le don lo an mit meya tin anin kut zeng hne na chuan loading chuak ro atia tin an hne na chuan cholnia hian ti that nge thiang ti chiat chan dam nge thiang ti hlum ti na zota nima sela an ngoi taringa tin an thinung sak chu poi ti emin thin ur chunga an ma ni a envel nu in chumi hne na chuan ikut phar ro atia tin ahan phar suaka akut chu adam ta a tin farisai te chu an suaka ama an ti hlum thei na zia tur ngai to in heroda pola mi tenen chuan an in ron tanga la dil kama mi pui tin isua chu azirti tenen dil lama chuan an kal bova tin galili ramatangi mi pui tam takin an zuita a tin athil tiro puisia chu an thiatin judai ramatang te jerusalem khuwa tang te idumai ramatang te jordan rala tang te turale sidon khovel atang te in mi pui tam tak anena anokal ve a tin mi pui awang chuan ata nongleng lo ruat sak turin azirtir te asila chuti lo chuan minek huai da ange atia mitam tak ati dam to si a chuti chuan nan nei piang inama an de theina turin an bo huaya ram huai bol lo de po inama chu an mu apiang in ama bo khupin nang pathian fa pa chu ini ti in an out thina tin ani chuan a chanchin chu puan no tur an hena ati tat zela ti ko som le pani tin tlanga chuan a han kala ama in adu zong apiang te chu akova tin ani chu an nena an han kala tin an hena an om thei na ne thusil tur le rang huai te no chuana thu nei tura atir chu thei nam som le pani aruata chung te chu simona petera an vo te zebedaya fapa jacopa unau johana te chumi te chu bonergia an vo a chu khopui rifa te tina ani andrea te philip te bartholomai te mathai te thoma te alfaya fapa jacopa te thadai te kanana mi simona te aman tir tu juda iskariota te anni isola beelzebula tin ina abaluta tin mipui chu an nokal khom le a chuti chuan chang tangial po an ei thei talova
tin a chung te chuan chu an hria tin a ani chu le ti in ama man tumin an thoka tin lekha ziak tu te Jerusalem khu atanga lo chuk te chuan Beelzebula azol ani hi an ti a ramhuai lalawangin alom ramhuai te ho chu thin ni an ti boka tin Isua chuan lekha ziak tu te chu akova te khin thu in an hena setana vek eng tingi an ho chu thei rampo mani a in do chuan chumi ram chu ading chuak thei lawang chung khat po mani an in do chuan chumi te chung chu an ding chuak thei lawang setana po mani in dowa a in khin si chuan ading chuak thei lawanga aboral mai zo kang tuma mi chak inalutin asum chu an lak sak thei thin lo mi chak chu an phuar ma sak zet lo chuan chumi hnuwa ero chuan a in chu an ram sak mayang ti tang me vin ka hril a cheu mi hring fa te hi an sualna zonga le pathian an soi chian na kong enga po an soi chian na te chuan ngaidam an ni ang tu po tharau thiang lim meu soi chi ero chuan engtika ma ngaidam na a mulowanga chatuan sualna konga chuan thiam lovin a omzo kang ati a ramhuai bolho azolani anti awang khan chu asoi ani isuanu le unaute tin anu le unaute chu anu kala pona andinga ama kova mi antira tin avela chuan mi pui an lo thu hloma tin anena chuan ngai te pona son inu le unauten anzonga che anti a tin ani chuan anena kanu le ka unaute chu tu tenge ni ti ina changa tin akiang vela thu te chu ahan en vela ente u kanu le ka unaute hi tu po pathian du zok ti apiang chu mi te ngei chu ka unaute ka farnu te kanu te ani asin ati a bungli na bu chithe tu te khin thu tin dil kama chuan azirtit le ta a tin mi pui tam tak mai anena an ronin khoma chuti chuan dila chuan longa achuanga athua mi pui ho zong chu dil kama khumuala chuan an oma tin te khin thu in thu tam tak azirtirna chuan an hena ngai thla ula ente u bu chi the tu bu chi the in a fe a tin heti hi alo ni a the line a then kal kong dunga atla a sawa ten an ron tlan zota a tin a then pial tlep chung leipan huna atla a leya cha lo wangin a to tanga la nima sela ni alo tlang san devin em voin alo oma zunga nei lo wangin a rop tamai a tin a then nim hling nei jinga ata a nim chu alo to sanga adi pralta a ra reng ara talova tin a then leitha atla a atrova athang liana ara ta a som thumte som rukte zata in apung ta hloma ati a tin ama vekin tu po she na tura bing nei chuan thero se ati a te khin thu a soi chan tin fian riala om la in som le pani tele a thui shoi dang te chuan te khin thu te chu an zot fi a tin ani chuan an hena pathian ram thuruk chu nangni chial zong phal ani a ponami te tan ero chuan engkim te khin thu a ti ani chuti chuan mu zong an mu theina a hriat ero chu an hriat thei lo na tu le beng zongin an hriat theina a angai na ero chu an hriat thei lo na turin chuti lo chuan an hoi ki le anga ngaidam an lo ni hlau da ange ati a bu chi the tu te khin thu hril fiat na tin ama vekin an hena chuan he te khin thu hi in che thei lo mo chuti ani chuan eng tin nge te khin thu dang zong te chu in hriat theiang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kongdunga thu the na te chu heng te hi an ni thu an hriat vele setana chuan an ril ru a thu the chu alak sakngal thin tin chu tiang bokin pial tlep chunga the chu heng hi an ni thu an hriat vele lom takapom ngal te hi nima sela an mani ya chuan zung reng an nei lova reilo te chau an oma chumi hnuwa chuan thu awanga hre omna emo ti du da na emo alo om vele an tlunghal mai thin tin midang te chu hnim hling nei jinga the chu an ni a chung te chuan thu chu an hreto a nima sela khovel lung kham na te hausak na bum na te thil dang chang na te chu alo lu in thu chu adi pa
ra lovin alo om trin tin lấy trả thể chú heng hi an ni thu chú sia a poma ale som thum te ale som ruk te ale za te ara te hi an ni ati a khowak hu konvar tin ama vekin an hne na chuan konvar chu adana ada lova trai nuai emo kum nuai emo da turin anron langai em ni buồn lậu tura dẹp engma om lova lang lậu tura thu ruk engma om hek lo tu point sian na tura beng an nei chuan sero se ati a tin ama vekin an hne na chuan ingai thlak chu enge ani phim khu ro u in te da ngai bukin an te sak ang chewa an pe tam jok ma ang cheu tu po anei chu an pek bel cha anga tu po anei lo chu anei chun po an lak sakang ati a chỉ trâu triak te khin thu tin ama vekin pathian ram chu he tiang hian ni mi in le ya hian chi the sela zana mu hilin chuna tho thin sela chi chu azia asiat lovin lo triakin lo thang sela chu tiang chu ani le hian ama in ra aron chu thin atir bera akung chumi nuwa chuan avui tin chumi nu le avuya chuan bu fang pum chu nima sela ra chu alo min hunin bu la ka lo hun ta ka wangin fawa chu aphor ngal thin ati a an tram chi te khin thu tin ama vekin pathian ram chu eng tin nge kan te khinang ani lo le eng te khin thu in nge kan te khinang an tram chi fang khat leya an the in leya chi jong jong a in te berma se sela a the nuwa ero chuan alo triaka thlai jong jong a in alo lian ta zo ka za lian tak tak te alo neya chuti chuan chungleng sawa te chu abuka chuan an riak thei thin chutiang chuani ati a tin chutiang te khin thu tam tak chuan an hriat thei tokin thu chu an hena soi thina nima sela te khin thu lovin an hena thu a soi ngai lo a zirtir te hena ero chuan fian riala engkim a hril fia thin ani khipui haw re tin chumini veka chuan khuwa lo tlai lamin ani chuan an hena ralil ama son ikayang u ati a ti chuan mi puite chu kalsanin ama chu a umpa ngai ang chuan longa chuan an kalpuita nga la longdang te po a hena a oma tin thlipuina satak alo tle a tui phone te chu longa chuan a phone lut hlopa chuti chuan long chu alo khat don tamaya tin ani chu lukham chu khama mu hilin long mei lama chuan a oma tin an kai thowa an hena chuan ziktir tu kan boral hi po itilovem ni anti a tin ani chu alo hara thi chu a hawa dil hena po chuan ngoila om hle hle ro ati a tin thi chu abanga alo re ta thuap maya tin ani chuan an hena enga tinge chuti ema in hlo ni le rinna reng in nei lo ani mo ati a tin lo na me nin an hlau talova chumi hemi hi tunge ni le thi le dil lampo in athuan oi hi anti hloma bunga na jerasin ram huai zol ti dam tin dil ral jerasin mi te ram chu anau thlenga tin longata achu anu chuan mi pakhat ram huai bol ho pai thlana tanga lo chuakin aron tok tanga la chumi chuan thlana tep chuan omna nei thina tu ma in khaidiat po in an phuar thei to lova kolte khaidiat te po in an phuar photo sia nima sela khaidiat te chu apot chata kolte po chu ati som thina tu ma in antidol zo hek lo achuna zanin thlana tele tlanga te chuan a aw aw thina lungte po in a in zai fo thin tin hlataka tangin iswa chu a mu vele atlana jibai ababu ka tin oring taka avin isu pathian chungnung berafa pa keile nang enge inzona om mi ngai sat lul lo turin pathian hmingin kangien chia ma che atia iswa chuan a hna nang ram huai bol ho pa mi sing chu ta hi lo chuak ro alo ti to sia tin ani chuan imhing enge ni ti ina zota tin anin a hna kamhing chu nuai ani tam tak kan sia atia tin chumi ramata chu anma ni tir chuak lo turin iswa hna angin ta chiama tin chuta tlang panga chuan vokrual tam tak an tla a
tin ram hoi zol te chuan vok ko chunga te son min lu ti ro an ma ni a kan lu thei nan tin tin a hne na an nge na tin an ni chuan thu a pe a ti chuan ram hoi bol ho te chu an chuaka vok ko chunga te chuan an lu ta ti chuan vok rual chu sang hi lai an ni a khama an tlan chuk chiama dila chuan an tlan lu ta a tin dila chuan tui ha kin an thita a tin a vul tu te chu an tlana khuwa le lova te chuan an soya tin enge lo ni ta tia en turin an okal hloma tin isuan hnen an o thlenga ram huai man nuayam man akha puan sina ril rupa ngai pu a thu an ron mu a ti chuan an hlau ta a tin a hretu te chuan ram huai man at chunga thil thlenjia le vok chan chin te chu chung ho te chu an o sila tin chung ho te chuan an ni chu an ramata chuak turin an ngen ta a tin longa a chuan don lai takin ram huai man nuwa khan isuan hne na omreng ange na nima sela isuan a phallova a hne na ina I thian te hne na hola lalpan itan thilati sak chehi aro puizia le a khongai zia chehi vasil ro atita zoka ti chuan akala dekap poli khuwa te chuan isuan atan thil ti sakro puizia chu atlanga puita a tin mi zong chuan mak an ti hle a zaira fanu le meiche thipu ti dam tin isua chu longa rale lama alo kai le chuan mi pui tam tak a hne na an lo kal khoma tin ani chu dil kama a oma tin in khom na in ho tu te zinga mi pakhat a ming zaira chu alo kala isua a mu vele a kebula a bok khupa ka fanu no pangte a thilek leka alo hara alo dam theinan lo kala achunga ikut ngat turin ka nge na che ti in angen chiama ti chuan isua chu a hne na avakala tin mi pui tam takin an zuya an ne khuai huaya tin meiche pakhat kum som le kum hi thiputin andam lova doctor tam taklaka nasa takin atuar to a anei zong po adekral zo to a thane man he kin alo zual zok ma a chumi chuan isua chan chin thu te chu alo ri a anunga mi pui zinga chuan alo kala apuan chu adeka apuan chau po dekila ti damin ka ummayang ti aril ruk ani tin choble chelina thipu chu alo re ta hala ana chu ti damani ti ataksa ain seta a tin isua chuan a chunga ta thil ti theina chuak thin chu a chuak ti alo sia a mi pui zinga chuan a hoi vel ta hala tunge ka puan te dekha ati a tin a zuti te chuan a hne na mi pui an ne khoi hoi che hi I musi a tunge mi dek ekti a ti nge ini le an ti a tin ani chuan chumi ti tu chu mu tumin a en vela chu ti chuan mei chia chuan a chunga thila ti sak chu ria in law le khur chungin alo kala ama a bok ku pa a hne na thudik tak a hrita veka tin ani chuan a hne na ka fanu irin na hi dam pui ani e thlamuang takin kalla inat na ta chu lo dam hlen to ang che ati a ala tong lai mekin in khom na in ho tu in ata chu mi an no kala I fanu thita enga nge zuti tu hi ilati ha chaudon anti a isu ero chuan an thu soi chu ben khon lovin in khom na in ho tu hne na chuan lausu ring mai ro ati a tin peterate jacopa unau zo hanate chaulo chu tuma ama zui ve aphal talova tin in khom na in ho tu in chu awathleng isua chuan ano boy mur le ano trap tuara an lo chiao vak chu a mu a tin avalu chuan an hne na enga tinge in beng chena in tra ani no pang chu a thilove amu hi la ni zok ati a tin an ni chuan an nui san tamaya ani ero chuan an za in an hot chuaka no pang nu le pa le a hne na om te chu a ruaya no pang om na chuan avalu ta tin no pang kut chu a chela a hne na chuan talitha kumi ati a chu chemte thoro katia che ti na ani tin mei cheno pang chu alo thowa akal thei tang hala ama chu kum som le kum ni mi ani to renga tin ani chuan mak ti na me nin mak an tilova tin anin an hne na ke hi tuman hei hi tuman se su se ati tata tin ei tur pek tur thu a pe a